Yan puram te in chunga ringa thlok thla a pungmangai ti in zukden ani hi ama pawh ni khawhrial ringa awm a damdawi erawh an phur a motor ni mina lak thar rap thlang lutuk hi mi chung sang atang hian khitah hian a thlawk thla a thui a sang lutuk fit som hei step hi sawh phawt a tah khuan a zuk leh thla leh a an chhungkaw kim lai in an awm a mahse engmah ni chhungkua an ni lo hlawh a lawm an khawp mai a rap thlak lutuk.